Loi manual is khawshring kan ya veni chuan basic exercise squat kan zirti roni squat kan ti hian idam tak chuan zuang thina exercise bulan chan dirin an chan dirin barbell te dumbbell te le kettlebell te le shang shang yin ti thina mar chu kan zir dan tu chaber masaber kan ti dan chu body weight squat ani body weight squat kan ti dan tu kan sai ha pop pang dar zau zong ai zau shatin emo ai tiang vel tur dar zau zong vel din tur ani zau tu ka din kha a thachi alo thina dar zau zong emo ai zau zong vel kan ding ani chuan kan mobility enge mo training ngai ti na ne kina kan soi le chu chu chuan dar zau zong emo ai zau shatin ka ding nga ka ke chang hi ka ke hi angi le mo te 45 ka te 5 7 60 barbell degree angle in kan hoi chuan ti sha tama chuan ka ke tram ka ke pha ka ke zong pui ka ke mor zong zong le heta ka ke artuin hiatem ka ding bok tur ania chuan chu number 1 number 2 chuan kan thu ruanin kan thu kan se hala positioning kan se zo chu kan positioning ani ti chuan kan han thu tu hi kan thu the ka khu phi lo en la te a khoi zau sha tur ania heti hi chuan ti hian kan thu thina adik lo ni ta ka chuan kan tak sa hi akara tla thei turam velin tla thei tur anga zawin kan khu kan nor chhuak tur ania chu number 2 na ani he zaw te min nor chhuak she tama heti kan nor chhuak she thian kamal buisir helai hi tanga kan mok tam ne chuan kan che tin kan mong midam ta chuan khu phi an che ma sa khu che ma sa lovin kan hip hinge hei kan ti ma sa tur ani he ta hian ka ti rolin ka om tle min malama ka kun dewa ma chu ka kun ruat che hian he ka kun ruat che ka khu a che le nga che ma tiang chuan ti hian ka thu tur ani nge te min ka thu nga ka tak sa hi upright ka te nge te min mar te min ka thu nga ka ko hi ka ti mara chu song chu ani a thei sham chuan ba hi malama taila chu chuan ni malama kan on tur kha venga malama ka pharmo ka ban ka la chuan ti hian ka thuta ani lo chuan heti thu thi ole me me chuan malama thau kha kan upright ka ni te kan thu chuan hian se te kan thuta kan dinga kamong ka ro hnunga ka malama ka kum theta ka khu ka thleng ma la khu ka no chhuak ka ban ka phara ka thua chuan chu tiang chia chuan malama ka ding ama ro chu ka dinin mil de ka ding chhuak to heti hian ka ku na ro chuan ti sha thian ka ku na ka ta chang khang ka thu tha ka din na ro chuan ni takin ka ding chhuak to tur ani kan ti le bul tang dar za zong ka dinga ka khu pon lama ka nor chhuak ka nung lama ka mong ka nunga ka om ka phawa ka thuwa chu tiang che chuan chung lama ni takin ka ding chhuak le tur ani din lai ma ma ka thu khat to lawa mo chang ka thuwa mo chang ka ding le tiang chon squat kan lo ti chin don ya ka lo me